Chibai ule, nimin lama kan zirlai kha kan la hre reng anga kan thupui kha Krista chu chatuan chawlhna tih a nih kha. A thu tlangpuiah chuan Israel fate tan Kanaan chawlhna chu tiam a ni a. Chuta chawl tur chuan Lalpan Aigupta bawi ata kut chak takin a hruai chhuak a. Anmahni bawitu hnamte chu a tihlum vek tihna a ni lova, an lal pawh a tihlum hek lo. An kut ata thisen thil tih theihna hmangin a chhuhsak a ni ber. Hmelma te chuan um pawh an la um thei. An thil tih theihna vawr tawp an hmang a, an sipai tha sakawr chung chuang leh sakawr tawlai lir te nen an lal ber ho meuhin an um a. Nimahsela Lalpan buai ata a tlan chhuah te chu a tanpui a, chung sipai te chu mei alh hmangin a dang a, chutih chhung chuan a mite kalna turin tuipui senah kawng a siam sak a. A mite tana tuipui sena kawng a siam ngei chu Faroa sakawr chung chuang rual leh sakawr tawlai lir khalhtute tihlumna atan a hmang leh ta a nih kha. Lalpan chung bawi ata a chhanchhuah te tan chuan Kanaan ram chawlhna chu a tiam a, khawizu leh hnute tuia luang ram ram tha tak mai chu tuma tih buai lova anmahni tana An luah turin a tiam sak a, chumi ram thleng chumi ram thleng tur chuan thlaler zau tak mai an kal tlang erawh chu a ngai a. Chu kawng chu kawng awlsam a ni lo. Tui khakna hmun te, ei tur tlak chhamna te, sa ei tur awm lohna te, tui in tlak Tui tlakchhamna te, hruaitu ber Mosia in thla khat chuang lai a kal bosanna hun te, hmelma tawn tlang ngai te a ni a. An bawih tanna atang chuan chhanchhuah chu an ni ta ngei mai. Mahse ramtiam Kanaan lut tur chuan chung an thil tawh zawng zawngah chuan Lalpa rinna an mamawh a ni. Thlalera an kal chhunga an Pathiana an innghah theihna tur leh Rinna an kal tlang theihna turin Pathian chuan Aigupta bawi ata a chhanchhuah hma pawhin thil mak chi hrang hrang a entir hmasa te te a. Anmahni hruai tura a tlin tawk zia, a thil tih theih zia, a chak zia a entir a ni. Chung zawng zawng chu an hnenah hriattir a ni tawh a, hriattir satliah mai ni lovin a hmuhin a hmuhtir a ni. Nimahsela thlalerah chuan chung chu an hre reng ta lo va, tuipui sen an kan a, Miriami hova hlim leh lawm taka an lam hnuah ni thum an kal a, tui khakna hmun an thleng ta. Tui thisen a chantir theitu khan tui kha chu min tihthlum sak mai ang Ti ta lo chuan, Enge kan in dawn le? tiin Mosia chungah an phun nawi a. Mosia'n Lalpa an au vat a, thing chi khat, tui kha tih thianghlimna a zuk hrilh a, a ti thianghlim ta a. An kal zel a, Elim hmun an thleng a. Elim atanga an chhuah hnu chuan Elim leh Sinai tlang inkar a sin thlaler an thleng a. Thla hnih lai a lo ni ta a, an ei tur ken te an ei zo ta a ni ang e, ei tur an nei ta lo va. Mosia leh Arona chungah an phun nawi leh ta a, Aigupta sabel bula kan thut lai kha a ngaihawm e, khatih lai khan Lalpa kutah lo thi ta zawk ila, thlalerah hian rilṭama thi turin min hruai chhuak a nih hi le, an ti a. Mosia'n Lalpa a au a, Lalpan van atangin mana a rawn pe ta a nih kha. Sin thlaler atanga an chhuah hnu chuan Refidim hmun an thleng a, tui in tur a lo awm leh ta lo va, Israel fate chuan Mosia chuan bei leh ta a. Mosia chuan, Engati nge mi beih mai? Engvangin nge Lalpa in Pathian in fiah ni? a ti a. Mipuite chuan, Engvangin nge kan nunaute leh kan rante nen hian Tui hala tihhlum tura Aigupta ata min hruai chhuah a ni, an ti a. Mosia chuan Lalpa rawn a, Lalpa chuan lungpui ata tui lak chhuah dan tur a lo hrilh a. Lungpui atangin tui a pe leh ta a nih kha. Lalpan lungpui atanga tui a pek dawn hian Mosia hnenah mipui hma lamah kal langin, Israel-a thlahte upa ho thenkhat hruai ve ang che, Tin, i tiang hmana lui i vuakna kha keng langin kal rawh. Ngai teh, Horeb-a lungpui chungah sawn i hmaah ka lo ding ang a. Tin, lungpui chu i han vuang a, tichuan mipuite in tur tui a lo luang chhuak mai ang, a ti a. Johana ziak kan zir laia kan sawi tawh ang khan Lalpa chuan a duh phawt chuan lungpui hi Mosia vuak tir kher lovin tui a chhuah tir thei. A duh chuan lei atangin tui a khawh chhuah tu tir. thei bawk. Mahse Lalpa chuan Kristan vuak tuarin thihna in min tlan dawn a ni tih entir nan a hmangin Mosia hnenah chuan, Saw Horeb lungpui chungah sawn ka lo ding ang a, rawn vuang che, a ti kher kher a. Mosia vuak turin lungpui chungah chuan a lo awm a nih chu. A lungpui vuak tur pawh a hrilh chiang hle a, Saw lungpui a ti kher a ni. Mosia hian lungpui dang Lalpa kawh loh lungpui kha vua sela chuan tue chhuak reng reng lovang. Engvangin maw? Ele tui chu Lalpa atanga lo chhuak a nih avangin. Lalpa atangin engmah lovin a lo luang chhuak a ni lova, Mosia'n Lalpa a va vuak avangin Lalpa atang zawk chuan Israel fate leh an ran zawng zawng te mamawh phuhruk hawp tui a lo luang chhuak ta hum hum mai a nih kha. Lalpa chu a va ropui em! Lal Isua'n vuak leh endawng tih duh dah leh kraws a thihna tuarin chatuan nunna tui min pe dawn a ni tih entir nan Lalpa ngei chuan Lalpa Pathian ngei chuan vuak tuarin Israel fate hnenah tui in tur a pe a nih chu. Tuarna atang hian malsawmna a lo chhuak thin. Ringtute rawngbawlna nung leh hlawk tak lo chhuahna chu tuarna atangin a ni fo. Martarna, martarte tuarna thisen chu a thlawnin a luang ngai lo. Thlarau bo tam takin Lalpa an hmuhna a lo ni thin a, a ṭiah nghal loh pawhin chi hlu tak leh che thei lo inphum a hun taka Lalpan a ṭiah tir thin chu a ni fo. Keini pawhin kan chung nunna leh Khawvel ngaia thiam zawk kan nihna te, chak zawk kan nihnaah te, hming tha zawk kan nihnaah te ni lovin, thiam loh kan channaah, mualpho kan tawhnaah, chhuah chhuhsak kan nihnaah, tisa a kan tuarna leh kan tihzah leh tihtlawm kan nihnaah midangte tana thlarau lam malsawmna a lo chhuak thin a ni tih kan hriat reng a pawimawh khawp mai. A hniaka kan zuina turin Pathianin entawn tur min hnutchhiah a, chutiang bawkin kan Lalpa Isua Krista pawhin min hnutchhiah bawk a nih hi. Israelte hruaitu ber Mosia chuan Sinai tlangah Lalpa hnena ta dan la turin ni 40 lai a mite chu an awm bosan leh a. Chutih chhung chuan a rawn a hovin bawngno lem Pathian an lo insiam a, Pathian dang lakah an lo uire ta mai a. Israel fate hian thlalerah hian Lalpa chu an fiah thin a, chu chu Lalpa duh loh zawng tak a ni a. Lalpa i Pathian fiah suh tih ziak a ni tiin Lal Isua'n Setana hnenah ngei pawh khan a sawi a nih kha, Mathaia bungli chang sarih kan chang thlan ang khan. Hei hi Deuteronomy bungruk chang 16 a mi a ni a, Masa-a in fiah ang khan Lalpa chu in fiah tur a ni lo. a ti a ni. Israel fate khan zirlai hmasa lama kan sawi tawh ang khan Aigupta a bawi tih retheih tiang hnuaia kuna Faro-a rawngbâwl an nihna ata chhandam an nihna chu ngaihtuah a Lalpa chungah lawm chunga thlalera harsatna te hmachhawn lovin harsatna an tawhna apiangah an phun nawi a. Aigupta bawi sal an nihna ata chhuahna leh tlan chhuahna chu an theihnghilh thin a ni. Lalpa an fiah ta zawk a, Aigupta rama thil mak a tih zawng zawng hre reng chungin leh hmu reng chungin Lalpa chungah an phun nawi thin. Chutianga Lalpa an fiah thin avang chuan Lalpa chuan chungah a lung ni lo va. Chuvangin chu mi chhuan ho chungah chuan a lung ni lo a, an rilruin an ngaisual fo va. Ka kawng te pawh an hre lo ka ti a, ka thin ura ka chhe chham ang khan ka chawlhnaah chuan an lut lo vang tiin Kanaan chawlhnaah chuan a hruai lut duh ta lo va, thlalerah kum 40 chhungin an tlu hlum ta a nih kha. Hebrai bung thum chang sawm leh Sam sawmkua panga leh chang sawm te a kan hmuh ang khan Kanaan ram tiama luhna tur thu tiama awm reng siin an tling zo ta lo a nih kha. Chhuan thar hote erawh chu Lalpa chuan ram tiamah a hahchawlh tir ta a, Josua hovin chu chawlhna ramah chuan a chawlh tir ta a ni. Hebrai bungli chang khatah chuan chuvangin i hlau ang u, chutilo chuan a chawlhna a chawlhna luhna thu tiama la awm reng siin in zingah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ange. An hnena hril a niang bawk khan chanchin tha chu kan hnenah pawh hril a ni ngei si a. Nimahsela, an thu ngaihthlak chuan anmahni a ti sawt si lo. Ngaithlatu tak tak te nen rinna zawmin an awm lo avangin. Keini ring tawh te hi chu chawlhnaah chuan kan lut mek a nih hi, a ti a, Hebrai bungli chang khat atanga chang thum ah khan. Davida hian Israel fate Kanaan chawlhna lut tawh te chungchang a sawi a ni lo. Keimahni chatuan chawlhna a thu chawlhna thutiam a awm mek te chungchang hi a ni a sawi ni, a ti a ni. Chuvangin Lalpa chu ringhlelin i fiah ve suang u. Chutilo chuan chatuan chawlhna thutiam a awm reng si hian tling lovin kan lo awm ve dah ang e, a ti a ni. Israel faten Aigupta bawi an nihna ta chhandamna chu hre reng lo leh hlimpui mai lova thlalerah Lalpa an la fiah fo ang khan i fiah ve suh ang u, a ti a ni. Ni e, keini pawh hian Kraws thisena tlanna, chatuan atana chhandamna leh tihthianghlimna kan chan hi kan hriat reng loh leh chumi avanga hlimna leh lawmna avanga kan nitin nuna Lalpa Kan kan la fiah fo a nih chuan Lalpa ringhleltu kan ni mai dawn a ni. Harsatna lo awm hleka min tihsak theih dawn leh dawn loh fiah zel mai te hi Lalpa rinhlelhna leh kan hlimpui tur tak hlimpui lohna a ni. Chatuan chawlhna atana chhandam tawh te hian mahni kraws pu-a hrehawm tam tak tuar chungin Pathian ramah kan lut tur a ni tih hre reng ila. Tichuan tui hna Tui hna thar harsatna hmunah pawh insiam chung zelin Lalpa rinna nen chung harsatna te chu kan paltlang thei dawn a ni. Chungah chuan Lalpa fiah a, hei hi mi tihsak chuan i rawn ka bawl ang, hei hi min kaltlang tir chuan ka fak ang che tih a, Lalpa in a tih theih dawn leh dawn loh Israel faten an fiah ang mai a, kan nun kawnga harsatna kan tawh hlek a, Pathian kan fiah zel hi kan tih dan tur a ni lo. Kraws a min tlanna leh min tih thianghlimna avanga lawm chung leh hlim tak chungin he kan zin kawngah hian harsatna te, tuarna te lo awm mah se Lalpa chakna atanga that hrui thar la zel chungin heng hi kan kal tlang thei a ni tih hria ila, Lalpa fiah lovin rinna tluantling nen i kal zel ang u. Lalpana thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.